LPS kun hnathawk huang thlirtute chibai ule. Hei tunah hian Lengte rama CB Pekiri-ah kan leng lut dawn a ni. Anni hi hun hmasa lamah te kum hnih thum liam ta lamah khan farm lian ber mai din hmasatu a nih angin kan lo kawm tawh a, a ngaihnawm em em mai a. A neitupa Pu Khuma hi a tui em em mai a ni. Anni te hmahruaina zarah hian farm pangngai tak tak vawk zali zanga zahnih zathum za za sawmnga nei ang chi hi a rawn piang nasa em em tawh a ni. Marawh chu chuti rual chuan vanduai thlak em em maiin African Swine Fever hi Mizoram a rawn lut ta tlat mai a, chu chu vawkin an la na em em mai a, a kai hlek tawh kha chu a veng veng, a khua khua angin an thi zawih zawih ringawt mai ni, an tuar chhuak thei lo reng reng, vaccine a la awm bawk si lo a, a buai thlak em em mai ni. Kumin Sanghnih 24 ah pawh hian Thal ah chuan a rawn lang leh ta tlat mai a, tun dinhmunah hian vawk zaruk zasarih vel chu Department chhinchhiah danah pawh an thi leh tawh a ni. Tunah hian eng angin nge la kal zel dawn hriat a ni lo a, khawi khua nge, khawi veng nge a la hrut dawn, farm lian te a run leh in a za tel a sang an thi leh puk puk dawn em, a nuai tel kan hloh leh dawn em tih kha ngaihven mek a ni a. Vawk vulhtute an thla phak em em a, an hlauthawng em em a, chutih rual chuan a hria hi a cham reng tawh mai tur a ngaih a ni bawk si a ni. Pu Khuma CB Pekeri Neitupa hian tun ASF lengah te pawh hian kan kai tawh lo a ni. I a enkawl dan deuh te pawh hi awm a ni, a ti a, chu chu beng a ver em em mai a. Hei motor nen lam hian damdawi min lo kap fai a, keini pawh hi tihian kan inbual thlap dawn a, tuna kan dress ang hian Piggery farm chhungah khuan kan lut dawn lo hrim hrim a, anmahni form angin kan inthuam tawh dawn ni. Awle, engpawh ni ta se kan lut anga hetiang taka fimkhur hi chuan chung hri lakah te chuan kan lo him thei a nih ngai chuan chung inzirtirna te pawh chu tun tum programme ah hian kan rawn lantir dawn a ni. Gate chhung chu kan han lut ta a, hei a neitupa Pu CB Khuma nen kan han ding dun a, chuan kan luh phat khan motor He damdawiin min lo kah sak vek a, chuan helaiah hian min inbual tir a. Pu Khum, enge in thawmhnaw bik kan hak kher a ngaihna chhan hi le? A, a chhan chu i vawk farm ah hian kan uluk em em a, hei tunlaiah virus hemi hri te hi leng nasa a, pawn lam atangin rawn kal a, in thawmhnaw hak hrim hrim a kha helaiah hian kan lo dang chat vek a, a chhan chu eng hri in lo kai pawh ni thei in lo kai lo pawh ni thei a, khami in hak tlang a kha ta kal kha rem kan ti lo a ni. Kawr hi damdawi nen kan chi a nitin kan kap bawk a disinfection in, chuvang chuan hemi kawr hi chu a him. Pawn lam thawmhnaw pheikhawk silipar hrim hrim kha chu helai compound ah hi chuanin a bun theih tawh loh. Ani chuan khual tha pawh lo kal dawn se a inbual peih loh chuan a kal dawn lo ni mai tur a. Aw, a inbual peih loh chuan a kal dawn lo va, tin a tam zawk Thenkhat hi chu pawnah hian kan inpe mai bawk a, inbual peih lo tan chuan a a kal theih lo ni tawp. Helai in hi enge ni ta? Aw, helai hi damdawi kan chiah ta, kan pheikhawk te khang zawng zawng kha helai hianin za a sawmkua vel chu kan inbual anga, kan inthlak anga, chumi bakah damdawi kha paltlang leh tur a la ni. Heti taka by security in uluk atang hian he hri lak atang hian inhim sawtin in hria em? A, tunah hrih chuan kan himin kan hria. Nakinah phei chuan tunah hei hian a langin kan inbual a, standard lo em em a, hetah kan inthlak a, a a la tha lutuk chuang lo a. Nakinah chuan helai a chhakah hian in kan sa ang a, inbual in tha deuh mai. A rawn lut apiang kha tan ih an rawn lut phat ang a, an duh leh an chawl hahdam ang a, tichuan inbualna, inthlakna room kan siam ang a, an thawmhnaw kha zawng zawng kha an inthlak vek hnuah ih an phei leh ang a, an inbual ang a, thawmhnaw an hak tur fai tak damdawi nena chiah sa kan lo dah ang a, slipper te nen an rawn chhuak ang a, tichuan an rawn kal lut ang. Hrilen lai kher loh pawn in kalphung tawh tur a ni hrim hrim. Aw, chu chu farm a nih hrim hrim chuan a ngai vawk a ni emaw Ran hrim hrimah hi chuan a ngaiin ka hria. First wave nasa tak an tuar a, second atang kha chuan in him tiraw? Aw, kan him. Aw, a chung an himna chhan te pawh chu vaccine te kha Pu Khuma hian a lo indap ve ngar ngar a, chung chanchin te pawh chu chiang zawkin kan inhrilh dawn ni, kan lut thla ang. Chuan helai hian damdawi kan la rap leh dawn tihna mi helai in te chhungah hian. Aw, damdawi kan rap leng tah hian. Aw, e, kan han lut dawn ni aw. Chuan farm kan lut thla tak tak thei dawn chauh a ni. A chaw pek dan system a pawh hi tun dinhmunah hi chuan a thlak daih tawh mai a, hei khawl hmang hian a pe ta a ni. I walkie talkie nen khuta vawk inchhung awm nen khan an han inbe pawp vel ta ni khan ka hria a. He system hi engtin nge i ngaihtuah chhuah, engvanga ngaihtuah chhuah nge nih pu khum le? A pakhatnaah chuan i vawk chaw khatia kan pu lut te khang kha mihring tha a heh mai bakah i motor a put kual reng kha nia vangin a him lo va, chuvangin i engtin nge aw niang kan ti ta, hei pipe khi kan lei ve ta mai a, a chhungah spring kha kan dah ta, tichuan kan ti chhin kan ti chhin ta a, kan lo hlawhtling ve thei ta a ni. A khawl hi siam chawp. A khawl hi kan siam chawp. A nia tanky a kha chu kan siam chawp a ni lo va, han en ula kan khawr vek ta a ni. Heta kan i khawl pawh kha ka ka khi kan phuah chawp hle a ni ta. Heta rawn pekna kha midang ta pawh tiang hi chu nei an tam ta kan khawl ang hi. Mahse, hetia inthawn lut thei tur te, hetia pe chhuak thei tur te kha chuanin kan phuah chawp. Tunah khimi khawl atanga rawn chhuak a dip rawn chhuak mek a khi tah hian a chhuk thla tang a ti law? Khutah vawk inah khan mi pakhatin a lo control vel dawn a mi? Aw, mi pakhat khan vawi khat a hmet anga a tawk mai a. Heta mi hian a zawh chuanin a zuk phone thlang a zo tawh e. A tianga khut an lo off mai ang. E, chu chu tun dinhmuna chawp leh chila kan han her dip kha nia tawh. A thar lamin a fresh hle dawn ni. A phei ang reng sia, khawl khan a lo hip nge ni, a luang thla ve thei mai ni. Ni lo, luang thla thei lo ve, a chhungah hian hei tui pipe pangai a chhah chi hi a nih avangin i spring roll kha ama side mil chiah kha i kan thun lut ta, chu chu Khutah khawn electric motor in a lo pawt ta kha kha a ti vir ta a ni. A ti vir khami vir chhungah khan khami a tih vir khanin a chaw kha kalpui ta a ni. KNC engzah nge zan in tlai atan hian in pek ang? Zan in atan hianin tuna kan her tuna kan her zawnga kha i kg zariat vel kan her ang. Umm chu chuan ei zawh vek dawn mi? An ei an ei zawh loh pawn stock na a awm ta. I vawkpui erawh hi chu control an ngaih avangin duh zat zat kan pe lo va, i kan thunun a, a rual talh tur chi erawh kha chu duh zat zat ei turin kan dah ta, anni kha chuan an theh. Chuan vawk inah kan lut dawn em? Aw, kan lut ang. Aw, tuna kan dress ngai hian a mi? Ai, vawk in form kan thlak leh ang, damdawi chiah sa vek. Awle, khulai khawl hmanga an lo pek dana hi kan han en anga tin a vawk te pawh hi khan an thlir thuak thuak ve hrim hrim leh dawn a ni. Vawk inah kan lut dawn ta, an uluk dana hi palh a awm ang tih te pawh a hlauhawm rum rum keini tan tak pawh hian an fimkhurna ang ang kha kan zawm ve ngai a ni. Mask nen engkim sanitizer in kan kut te an sil vek a, gumboot kan bun bawk a, kan thil ken luh tur reng reng kan camera te bag te kan lukhum zawng zawng nen hian min sanitize vek a ni. Chutiang khawp chuan an uluk a, chung tih theih loh chuan a luh theih loh hrim hrim a ni. Chu pawh minaran kha an luh tir mai mai lo khawp mai. Vawiinah hei phal takin min luh tir dawn a ni Pu Khum ate. Tiang taka fimkhur kha a lo ngai ta. Hei Pu Khum kan rap dawn tihna a mi? Aw, rap dawn e. Tuisen kan han hmu thin a, tuisen ni ta hauh lo mai a, hei eng nge ni ta le? A, hei hi chu tuiah hian disinfection kan chiah ta. I chu chuanin heng virus zawng zawng kha a ti hlum a ni. Rah ngei ngei ngai ta chu a, kan rap anga kan lut thei tur a ti hian. Aw, awle. Tiang chiah hian kan thla la tu pawh inthuam ve vek a ngai a ni. Aw. Vawk inchhungah kan han lut a, a hmuhnawm em em mai a, tin vawk inchhunga interview kher pawh hi a ngai em em lem lo a, tin i hri te pawh khati khawpa kan fimkhur chung khan kan lo la kai darh thei a, chang vung vung kha chi lo a, thla kan la hmuhnawm khawp mai tih kha kan sawi hmasa duh a. Rangva chungah khuan di kan hmu ta a, a chhung lamah ni se dap in ceiling i siam a, tin net in i lo hual vek a, a pawimawh em? A pawimawh e, a chung khu chu i climate control a ni mai a, lengte hi a lum lutuk a, lum lutuk te, vawt lutuk te te a veng ve in ka hria a, tin a bang khu net phui thei ang ber tho lut thei lo turin kan hung chhuak vek a, chu chu tho te heng tlip te an luh loh nan sava te khang khan luh theih loh nan kan veng tlat a ni. Tho te, sazu te, sava te hri pu darh tu hi ni ve thei ngem? Aw, an nih theih ve na chhan hi a awm ve mai thei a, a chhan chu vawk thi kan tawrh tumah khan sazu te kha kan nei ngah em em mai a, tho te kha kan nei ngah a, tunah chuan khang zawng zawng kha awm tawh lo turin kan fimkhur a ni. Kan la hriat ngai rei rei lo ASF first wave kha i tawng ta a, Mizoramah chuan thi tam ber kha i ning ka hria. Khami hnuah khan eng takin nge i rilruah i inbuatsaih leh vawiin tur hian i thawhkan leh i fimkhur dan te pawh ni ta se, Zoram kut hnathawktute. Vawk vulhtute hian kan tangkaipui hle dawnin ka hria tin vawiin kan rawn lan chhan te pawh hi ni ve bawk a, min han sawi chak teh le. Umm a lawmawm e. Khami kan vawk a thih chiam hnu khan a thih hlim chhawn kha chuan a la pawi vak lo va, kar a rawn vei a, a pawi ta tawlh tawlh a, thla a rawn vei a, a pawi ta tawlh tawlh mai a. Vawk in kan nei tha tawh si a, tha kan lo pe nasa, tha kan lo inseng nasa khawp mai a, vawk vulh Pam tul mai te pawh kha ka rilruah chuan a awm a, mahse, ka han hawi zau a, internet ah te ka en a, ih, ram dang te hianin he vawk hri hi an tuar lo a ni miah lo va, tuar vek si, leng reng si hian hri awm reng chunga vawk vulh dana hi kan zir a ngai a ni tih ka rilruah a lo awm ta, tichuan ka inbuatsaih nawn leh ta a ni. Second wave a awm a hei, tunah third wave a leng leh mek ah kan ngai ta, vawiin hi May ni riat a ni ta a. I la kai nawn leh ta lo, first wave bak kha i la kai nawn leh ta lo maw? Aw, khami bak kha ka kai tawh lo. Vawk kan vulh duh a nih chuan pakhatna ah chuan biosecurity hi i kan uluk tur a ni a. Tin, biosecurity kan uluk ringawt pawh kha a la him tawk lo leh a. I vaccine hi kan pe ngei ngei tur a ni. Vaccine hi kan ngai pawimawh em em tur a ni a. He mite pahnih Tel lo hi chuan vawk a vulh theih lo a ni. Inti nan ASF leng kher lo pawh ni ta se, vaccine kha han lak ve hrim hrim kha an mamawh a mi? Vawk hi hri hi an lo nei tam khawp mai a, virus kan tih bik heng ho hi nasa takin an kai sam ta. Hei awmna kan tih te pawh heng pawh hi virus vek an nei tho ta. Thana te emaw heng te an lo nei sam em em ta, chuvang chuan vawk hi chu an thang chak em em ta. An than a chak avang hian hri pawh hianin a man sam riau niin ka hria. Second wave ah pawh khan a la na em em mai a, khatah khan i him bik tlat mai a, eng vaccine nge eng damdawi nge i hman bik? Biosecurity ringawt chuan a veng seng lo ang. Aw, biosecurity ringawt chuan a veng seng lo va, vaccine kha ka hmanna chhan taka chu hei kan ram chheh vel han ti ila Burma te, Thai te, China te heng hi kan en hi chuanin i an vawk natna tam taka hi chu Psychovirus hi a ni deuh tlangpui ta. A len hmasat kum kha chuanin i Psychovirus leh TRRS vaccine kan pe. Doctor te chawh pawh ni lem loin nangmahni khan mahni farm atan chuan in practice ve thuai mai mai. Aw, chu chu kan practice ve thuai mai. A chhan chu heng PRRS te phei chu kan hman a hi nikum lama kan hman bik a kha chu a strength kha chu USA daih te a ni ta. Chuan Psychovirus kan hman a te pawh hi strength chu Thailand daih a ni ta. Khi lama an vawk natna thin kha nih ve vangin kan inhnaih em avangin kan hmang ve thuai mai a ni. Psychovirus leh ASF chu natna inang deuh a mi? Aw, natna inang inhnaih tak niin ka hria a, an sawi dan atang te inhnaih tak niin ka hria. Second wave ah i lo him vek a, tuna leng mek ah pawh chu chu mipui kha duhsak taka han hrilh ve te kha i chak te pawh khan ka hria a, engtinge kan lak loh ang tin chu chu phal loh thil te ni em, a hlauhawm em, engtia tih chi nge man te to em tih kha min hrilh phal dawn e. Hrilh phal e, vaccine tel lo chuanin vawk vulh hi a risky lutuk tawh a, chuan entir nan insurance pawh tih theih ta tho a, mahse insure ta vek ila kan vawk hi Hri in min man leh vek ta sela, nawn leh kha theih lo a ni. Chuvangin rilruah hlauhthawnna a awm ta tho tho ta. Chuvang chuan i vaccine hi kan lak ngei ngei a pawimawh a. Entir nan heng i kan ram thenawm lawkah te tunlai chuan internet te tha a, vawk farm lian pui pui nei te an awm a. Thailand ah te pawh, Burma ah maiah te pawh vawk farm lian pui pui nei an awm a. Anni chuanin Khitah Thai te, China te, Vietnam te an inthlun zawm vek a ni. Chuvangin damdawi vaccine kha hmuh a awl em em ta a ni. Kha kha a lak mai thei a. Amaherawh chu vaccine te hi hei i sumdawnna thila han zawrh chhawn chi emaw kha a ni lo ta. Chu chu sorkar huat zawng te pawh a ni ang. Mahnina remhriat dan dana lak luh ve mai kha kan tih tur ni berin ka hria. Chuan a ni leh man a to em? A mana hi entir nan ML za a nih chuanin vawk za tan a ni mai a. Chu chu India kan chhut chuanin singkhat leh sangriat bawr vel a ni ang. A nih chuan vawk pakhatah za sawmriat ang vel a ni tihna a ni chu. Engtin an Thailand emaw Burma emaw China atang maw khan khai vaccine ah kha i la lut ang a, lo ngai ta ila i la lut ka ti dawt dawn lo a, a chhan chuan mitin ka hmu ve lo a. Kalkawngah khan vaccine a kha rawn thih na chance te a sang ve dawn in ka hria ni, a him tawk in a lo thleng thei em? E, aw thleng thei e. Vaccine kan lak luh hian a man kan lei mai bak piah khan a man hi to khawp mai a, i hemi sangha bawm ang chi kan tih tah hian an rawn pek ta thlap ta, tah chuan a hnuaiah vur khan rawn dah ta a ni. Tichuan thlawhna kal theih a thlawh theihna chinah khan thlawhna in an rawn thlawhpui ta mai a, chuan a bak kha chu Tahan atangin vur khan lo dah thlak leh ta. Ih, a then chu thlak ngai lova lo la khal tha kha a awm ta a ni. Ni hnih, ni thum velah chuanin Aizawl a ka tih Zokhawthar a lo thleng thei ta mai a, ta tang chuan vur kan thlak leh nghal ta. Farm lian dintute hi chuan kan dap chu ngai kaling ti a, tlem te te sorkar atanga hmuh ringawt kha chuan kan dam khaw chhuak zo dawn lo, kan beidawng tan em a, thalai kha chu nang pawh ni vei ve tawh. Aw ni e, ka vei khawp mai a, tin ka sawi leh duh chu Mizoram hi kan van nei em em mai a, kan thlang lam hlek han kal ila ih vai an ni nghal mai a, lehlam lek han hawi ila Burma ram a lo ni mai a, a piah han hawi ila Bangladesh a ni mai ta a, chuvang chuan helai advantage hi kan lak thiam a pawimawh em em a, chuvang chuanin keini Mizo tan bik hi chuanin ih engkim hi lak luh a awl lutuk a ni. Hei hi kan vanneihna niin ka hria. Chung lak luh chu hlawm viau a ni nge? Hlawm lutuk loh. Sorkar hian mi kan siai ve deuh thei em tih te kha, tin sorkar te khatiang damdawi a awm tawh nia tih te kha i han hrilh hria em? Nang farm lei lian ber han kalpuitu chuan. A, sorkar te hi chuanin an hre viau turah ka ngai zawk ka. Mahse, heng te hi chu sawi ta tawp ila kan farm hian a mamawh em avangin a rukin kan la lut ve a ni mai a. Phal taka lak luh chu a ni chuang lo a, entir nan khawchhak thil hi chu tunah a enga pawh hi ni se, cigarette emaw a engemaw pawh emaw hi phal chu ni lo vek a. India ram atang hi chuanin heng a hridanna tak taka hi hemi a leina te an ke te an kena danna hri tih vel loh hi chu kan hmu thei vak si lo va, chuvang chuanin kan chawk luh ve mai chu ngai ni. Chu chu farm lian nei te mang ang leh thla bar reng reng a vawiina hun hmang mek te maw? Hei tun kan hun hman mek ah teng te hian vawksa hnawk nasa em em a, vawksa pawh har dawn a ni. Kan sa duh ber si hian min nghawng mek a, farm lian tak tak te hi chuan han ti ve se Rawn duh ta se i lo pui ru ve thei mai ange. A pui thei e, a leina tur kha kan hrilh anga kha chu an indawr ve mai ang. Hria hi engtik ni emaw chuan la bo hlen tur nge ni anga min cham chil deuh reng tawh ang i ngaihdan? Ka ngaihdan chuan a awm reng tawh ang ka ring. Hri hi chu a awm reng anga, mahse a awm reng chunga vawk vulh kan thiam a ngai a ni. Vawk kan vulh a, a lo leng duh apiang kha kan lo len tir a, tuisen an rah chuan a tawk mai kan ti ta a ni. Tuisen an rap a tikhan vawk inah kan luhpui mai a, zalen takin kan awm a. A laiah kalkawng kan siam a, tuisen kan dah a. Mahse, he lam kan vawk in pawn lam kha chu kalkawng bak he lam a hnung lam a pawn lam kha chu tho duh tawkin a lut thei a. Hnim te pawh lo zam lut a, rannung engkim an lut thei a, khatiang khan kan kal a. ASAP te, PRRS te pawn min rawn run a, hetiang hian a na ang tih hi Kan lo hre ngai lo va. Hei min vawkpui pakhat an nei a, pahnih an nei ta, an naute khan ngaihsak em em ta, a kua that loh hlekin an hre thei ta a ni. Farm ah chuan vawk naute te a lo tam ta, hengah erawh hi chuanin ih uluk tak mai kan kal a ngai ta a ni. An rawn piang phat anga an ngho kan tan vek ta, tichuan an mei kan tan bul leh ta vek a, iron kan pe nghal ta, tichuan a pui hnute kan hnek tir ta chauh ta. Chawlh kar khat vel an lo nih khan ih ni sarih an nih khan chaw ei kan zirtir ta, thlengin kan chhawp ta a, ni khatah vawi thum te a chaw kha kan thlak thin ta, an ei a maw ei lo maw? Tichuan ni sawm vel an rawn nih khan chaw ei khan lo thiam ve tan ta, tin a pui hnute kha lo chhawk ve bawk ta. Tichuan chawlh kar khat an nih hian damdawi hi kaw tha lo venna hrim hrim hi a awm ta, chu chu an kah kan kap lut a. Ni 14 an rawn nih khan booster kan ti leh ta, vawkno chakna tur deuh kha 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 kan pe leh ta a ni. An danglam phah viau ang tawh lo chung Aw, danglam phah. A chhan chu kan vawkno te man hran hun hi tun hma kha chuan ni 45 te, ni 50 te, ni 60 ah te a pui bul atang kan chhuh thin a. Mahse tunah chuan thla khat an nih khan a pui bul atanga lak hran kha kan duh si a, chuvang chuan theihtawp in chaw ei te kan zirtir. Khang vaccination han tih te maw? Damdawi han chawh ve mai te. Intodelh ve vek a ngai ang tawh lo. Thiam ve vek a ngai mai a ni. Aw, thiam ve vek a ngai mai a. Heng vawk note te hi a bikin ni thum an nih hian an til hi kan la nghal vek a. Chawlhkar khat an tlin hma hrim hrimin a til hi lak vek kan tum ta. A pan tur bik te a nih loh chuan a til hi kan la nghal vek ta a ni. A pui lian deuh deuh kha a tam em em mai a. Tukhum a pui thenkhat kha kha a case ah te khan an leng lo a, khatiang ang vawk kha eng breed nge ni reh reh a? A pui tam tak a lian ho a kha chu LY a ni a, L chuanin Landrace a nia, Y chuan Yorkshire chu inthlah pawlh. Aw. Khawi mi nge ni reh reh? Ka vawk chi hi Burma atanga kan chawk luh a nia, Dehiu company atanga kan lak luh a ni. A note pakhat pawh to tham em? Aw, to 2000 a ni tlangpui. Entir nan LY nu tuna i hmuh thenkhat kha LY nu an ni ta. LY nu kha chu Duroc vawk pasen kha in hmu em aw? Aw kha kha kan pawl tir a, kha mite naute kha chu vawk pangngai an ni 7000 800 te. LY kha chu a pa ah khan Landrace kan hmang a, a nu ah Yorkshire a ni ta. Khami bik a no kha chu 2000. An ni tlangpui. Eng en danglam bik nan chhan duh dan nge ni? I vawk hi anmahni breed pangngai ringawt hi chuan no an nei tam lo va, LY an rawn nih chiah khan i no 15 te, no 20 te an rawn nei ta. Kha khan danglamna chu a ni. I a then hi chu L piar an ni ta, a then hi chu Y piar an ni bawk. Zopa thinlungah hi chuan kan vawkpuiin sawm te neih hi chuan kan hlimpui em em ta. Kum khatah sawm a neih chuan vawi hnih no a nei dawn a, a dam zawng nen khan 16 vel kan rut dawn ang a ni ta. Chung chu nih chuan kan chawi belh, kan reject ang. Umm. 15 chin tal a mi? Aw. 15, tuna no an neih dan hi 15, 22 tih vel an ni ta. I, chutiang a nih chuan a dam chhuaka kha vawkpui pakhat hnen atanga kan beisei kha 30. Vawkte man rual atang khan talh thei turin thla engzah vel nge ngai? Tuna nachina kan hmuh ho kha October thla a piang ho an ni ta, inchi 50 vel an ni tawh ta. LYD kan ti ta, Duroc-ina a pawl ho naute kha chu a lei ho in thla li chauh an vul a ngai, talh tur bik a kha. Chu chu hlawk bikna tur a ni tawh, kan intih hmuh zel te pawh hi pawimawh. Tun dinhmun ah khuan a pui engzah nge nei? A pui hi tunah tak hian i a chhaka awm te nen khian 90 vel an ni ang. No an hruai loh chuan an rai deuh vek a ni mai. Chuan khawl atangin tikhan chaw kha kan pe ta a ni. Kan hmuh lai reng khan fitting i tih maw talh chi hralh chi a pa ho te kha kha chaw ei reng bikin ka hria kha. Aw, a talh tur chi hi chu englai pawha chaw an ei reng a ngai a, i a thanglai chaw an ei thei atanga thla li emaw thla nga ah emaw hi chuan hralh vek kan tum avangin theihtawpin kan enkawl. He virus hi khawi atang nge a lo kal dawn tih kan hre si lo va, tui duh duh kan hman khan, tui bal te, tui tawp te kan hman khan, tui atang pawh khan hri hi a lo kal thei tho sia. Kawr tui te, tui kawr tui te maw? Aw, khawi atangin nge he hri hi a lo kal kan hre si lo va, chuvang chuan i an tui inah pawh kan fimkhur a ni. A hma kha chuan i kan tanky te kha open in kan dah ta, tunah chuan kan chhin phui vek a, bawk ina tui khi mihring tan pawh in theih vek, ka thianghlim in kan sawng bawl vek. In tui hman hi nai ang. E, na teh reng mai. Ni khatah hian liter 6000 te hi chu kan hmang ngei ngei ang, 6000 atanga 10,000 vel. Chuan tuna kan hri rawn leng leh mek te, la kal zel tur te rawn thleng tawh te ah khan kan sorkar hma lak mekna te, kan doctor hma lak mekna te, in harsatna te sawi duin nei ve hrim hrim em? Umm, pawimawh ka tih zawng chu han sawi ila, i awareness a hlauhawm dan te, a inven dan te, biosecurity pawimawh zia te, heng te hi chu farmer te hnenah hian hrilh thin ni se, tun ai hianin biosecurity te pawh hi kan ngai pawimawh ang a, hma kan sawn ngei ngeiin ka ring. Kan do ber hi he hri a kai theih dan te, a kai loh theih dan te khang kha kan hriat chian a pawimawh hle a ni. Chuvangin ASAP kan tih te, Psychovirus kan tih te, PRRS kan tih te, heng ho virus hrim hrim hi engtin nge kan kai, he hri hian engtin nge thawh tih kha kan hriat chuan i farmer te hi tun ai hianin. Beng kan chhi anga kan inveng thei dawn a ni. Chuvangin kan do vawk farm neitutena kan do ber hi chu he virus hi a ni ta a. Virus hi i do tur ASAP te a kai dan chanchin te kan hriat chuan hemi kawngah hian fimkhur loh pawh tum ila fimkhur loh a theih lo a ni. Mizoram Vawkvulh Association President i ni mek ta. Chu district dangah te i thil hriat a hi i hrilh ve thin em? Ka theih tawp chuan ka hrilh a, min zawt ho hnenah hi chuan. Mahse, Mizo te hi chu mahni hian thiam kan inti a, ngaithla tha vak lo hi an tam ve khawp mai a. Amaherawh chu hrina nuai tawh te hi chuanin thu an awih khawp mai a. Amaherawh chu an han vulh nawn leh a, an lo tluang ta, khami an lo tluan kha chuan an theihnghilh leh mai thin. He lai tak hi kan hlawhchhamna a ni a, a pawina lai tak pawh a ni. Virus kan tih ho hi a lo kal a ni lo va, keimahni put luh vek, keimahniina kan tih darh vek kha a nih avangin hri kan kai theih dan te, hri laka kan hlim theih dan te kha kha kan hrilh chuan anni pawh khanin anmahni vanga hri han kai hluk te kha an hlau ve a. An fimkhur em em mai a ni. Men nei lo a bul miat hlawm mai a, mah chuan mawng kha lang bial nalh a, enge mei kat kha thatna. Ni e, a mei kat hi a pawimawh khawp mai a, hei hi kei pawn a hmain ka hrethiam lawk lo va, an mei hi a che reng ta, an energy tam tak kha an meiah kal ta a ni, chumi control na chu ni ta a ni. Vawk mei kan kat chuan vawk hi an mei che reng tura kha an exer lakna kha a lo bo ta, an thang chak ta a ni. An thang chak em em ta tal tur bikah chuan. Amaherawh chu tia lo vulh ve duh mai mai tan chuanin an exer lakna ber kha kan cut kha chuanin duh ai chuan an chak lo deuh. An tho thang lo deuh An tho thang lo aw. Amaherawh chu an mei kan cut loh chuanin vawk kha an chum lawk thei lo a ni. An mei kan rawn cut a, thla hnih an rawn pel kha chuan an hnung zang a rawn khuar a, Mawng tam ti an rawn nei bial ta a ni. A, an meia energy tam tak kha tia paih thin a kha. Chuvangin an mei cut hi a pawimawh em em a, zo vawk pawh, heng vawk pawh hi, eng vawk pawh hi an mei hian cut ila a bul apiang kha an thang chak a, an hnung zang an rawn phuar a, an rawn sek ka ti mai. A bul thei ang berin kan cut, a, a bul apiang kha an thang chak a ni mai. An pian atang a ni engzah chiah maw in cut kha kha? An pian veleh I hnuten hnek hman an mei kan kat nghal. A ngaihnawm hle mai a, zawh tur hi tam em em mai a farm chungchangah chuan a chhan chu Mizoramah chuan vawk vulh lian hmasa paina rin ni vang hian keini pawh hei kan rawn kal leh a, midang tan eng emaw share chak i nei vangin ti hian kan han inkawm leh kha nia kan lawm khawp mai. Eng emaw tawp nan kut hnathawktu vawk vulhtute tan hrilhhriat duh te pawh a ni thei a, min han sawi sak teh le a. Umm awle, ka lawm e. Hei vawk ka vulhna hi a la rei lo, 2015 kha a ni mai ta a, Pu Chhante pawh hian min rawn kawm hmasa si hmuia kan awm lai atang tawh khan. Tichuan ka sawi duh chu he hri hi i a tawp vang vang dawn a, awm dawn lo tihna ni lovin i biosecurity kan uluk tlat chuan, kan uluka vaccine nena kan tih chuan he hri hi Kan thunun thei, kan control thei a ni. Beidawng mai lova he hri hi thunun tum ila tih lai te kha kan sawi duh a, ka chah duh bawk cheu a ni. Chuvangin i vaccine kan ngai pawimawh ngei ngei tur a ni tih lai kha ka chah duh bawk cheu a ni e. Nang leh i thawhpui te tluang taka in kal zel turin duhsakna ka hlan cheu a, tin Mizo tena kan sa duh ber vawksa Kan in to delh theihna tura hun ai nasa a lo kal zel turin duhsakna sang ber ka hlan che. Aw. Aw, awle, ka lo me.